How long will I love you? Bung som le pahnih na. Motor dar hlang chu aron kikkar kara down pa ina kal na po chu kahong ta ngala. Ani po chuan ron hongin aron chulut ve ta ngal zat puka. Iron ho har phian mai ati chuan. Nia hitia milo nga hi karing phamia alawa katilet ngala. A mel chu chik risit hian ke ena. Ma se thinrim mel le lungoi lo mel po apu in ka shrilaw. Zanin chu ka in sum na salutuka kapuak ke lau chawin ka shria. Ompo ko omrei thei lau ka. Iron ho har box di a motor lau tlanzat ka lau chiar ringot alom. Avain sumruk pariat chi ania nang hi sumruk pokwana ini. Ati supa atho zui pa ham boka. Li nge tak chuan ke endeu ran ringa motor tlanzat alau chiar thlap tak im nile. An oi lau ngut to nila dot min shil em chu ka ring phal me usi lau. Ho thoi kha anu ambik lau lom baka midang po an la ho bik lawa zan rei po alani em chuang lau bok nen ka lau ti ve maya ani chuan chuti kara kan la thurei thei deuh don ti na ni chu alau ti thena. Min lau nga be sham mana kara chuan rei ve tok tak chu ka thut puya ka kut nget takina vuana ama si che chuan min kwa boka. Athin rim na atilang lo le mai kala athik na asui lang lo chu kalom kher mai min ko alai te kha a mu ve vek om sia amak ve ngot mai ka ku ve deuh ho hian mi padang an mel ni a ka hriat chuan ka zui ngai lo ania nang hi chu kala ngak tang zok si chu ani sia karil ru po hi ka hrathiam to lo ati sup chuan loma wangin ka khisaka du taka en pa in ma se ke chuan mi padang ka mil leine mai kalala chu ka thian pa ni ka ti to kha thian ang chawin ke en kalau ti ve a nia isui to a kha wang che khan thik na thinlung ka nei po ka tilang chuak lo sham ani ka in sum na sa ka ti to kha me chidang chu ni la chuan him to kher lawang ka thil soi chuan ati hlau chem ti in min ron en ve a kan in mil nai khop mai lau trep kati chuan anui hoka min hlo na sat hi mo min hlau ni la kabula hian I thu to ho lawang le ati a ke iro chu kanui vengam lo aduang taka ache chuan kanial ngam kherangem abula hian ka himrei theyangem akop te hawanga min chei bol chuan aduang ti hlo tin nge tum ve mai long mo ti tadeila a in thlashun viau nain zanarei to viau lo mo kati tange a zan rei to lama kan pani cheu le ngalin hetiang lam soi pui hi chu a fu che lawang mi pa zei takani sia min han ti lui chinta se kanial theilo palang ilau thong tran ni mo ti in anui le hoka chuta eng soi se set lo chuan min ron fo ple thuta ala du tho zui ka tho a cham lo chawani kanin thla che chu thok kala hap mai ka kaltir tori mayang che zanina tan chuan tin kara tang chuan a chuak ta ngala han mang thana hun po min siam lo akara chuan lutin atlan chuak ta ngala tlema min ti ham hai lek zogani ni alang ve armai a chuak a thave buka weather forecast lama po vo in chu khwa thatur an puanga zan lamiro asur le rin ani thung deimon nen an hona kal kan tum ni ania zan lama ka tong trai na ka tel na sa a hlotlin na ka mu chu kalom viawani ka pain manipur tanga riksek min ron hon ve kha ka ak chuaka tuna hian tha chuan hun dik tak ni in ka hria deimonan engma king lo turin mintina in kanei tur changle in turlam flask a ka kinga kanu in min siam pui vekani hun lim om tak mang turin min cha sowa keipo chuan lim nui sangin khwa thareng tur angaila kalim viau po in ka ring bok katia deimonaron kalma chu phur takle helhol takin ka veiton sika karking lavin thar ron kinga arong po asin vat mai sunglass ron wa motor le akhal to pa chu an in me ngoi in ka sha akamis trail hak noya chuan t-shirt tum ha a jeans pol thol lam lek a khup tit le akamis hak malam in hong hwai mai chuan tlangwal om thadu lo tak a antirna in a in me hle si
atilang pa in atilang sexy tlat katile tlat pek voin ko tha chu ati chi tak takani kan tlan laia ati chuan nia alom omot mai kalo ti ve a correct second chu kala pom tha ta chu chu mu chuan ingia chunga khan oma aron tia ke chuan engwak ma changle kan in tur ni mai kalo tia inga ngi pom tlata pom hi nu amalom kati chuan anui hoka ama pu indu lo chuan sir lam ka hoya ka ku chu da chakin boruak chu ka hi wanga kha hi wa vero ti in sunglass ye kutle lam chuan minron pe a khoilai mi ngi alo ban man ni kalo ban ve fata ma se ka wa ngal mai lo ka zak deu tlat ka za wang hian sunglass hi ka ngai na vak lo reng ani in me ngotang alaron ti zuya wa she nak lain ka pelet le lo chawani ma se makati na she thiam lawang ti ka hlaw dewa chuwang chuan ka pelet pik em lo music ngai thadu em ati chuan o idu ve thau chuan kalau ti vata diktak chuan ti ti ai chuan zai ngai thlak chu ka du dai jok sia du zong ka nei le nei lo min zo chuan hindi hla a ka du hau chu kalau soi zat zata ber kher chuan ati supa ke chuan idu lo chuan idu I play theyang vai la hi alung len thlak thei ema ka ti wang ania kalau ti vata ma se ka du ka soi hla chu a play ta thawa lakul le moi zet panga vel kan ngai thlak nu chuan kan kul zo vek donin ka hra noisuk chunga tin pakhat ka du ve deuh ngai thlaveng o ati a han play ngal zata music tan tir lama vai ho khuang tapla benri aron rik tang chuan tanui haka nuingot su amoi sin aron ti chuan tlemin ka in thiam lo dewa vai zai pol ka ti mai an ron zai duala lanui deuh tha chung chuan ka ngai thazela chuta ati faslam ori ka hriat ta ka chuan e chu pa chu ka ti ta chula azai thiam ka ti wa ka a chilo tel ka ti boka indian chu ni kher lo ma se zai thiam ka ti em thau ala thum zia chu isha em tia ka zo chuan shevenial nual tirangotin min changa ka zot lui zela anuwa chuan min shil fia sak ta veka hepa hi ka du zual satin ka hria hindi alo thiam na sa ni in alo in thup thei hle mai ka ti thlam lam kan pan ngala eitur kan kente kan da kan thut deuh nu chuan kan fangkwal don em niang atia ading chuak ngala ke poding ve ngal zatin thu oi takin ka zui ngal vata an huan chu a mun ma aramin anuam viau mai theikung chi hrang po atam khopin ka hria theikung ming chu min hril pa zela alukum par khum chu in me ka ti em wangin le atong lai le a mel ka mu thei lai chuan kalau en le wong thin arbar but la chu in me ka ti in pa ka ti khop poka a in thuam na a in bel piang hi a in me vek ani om hi mo chengkol gan khor donem ka ti chuan I ei chak mo alo tia ke chuan chak po ka soi lo ka mu chaka kalau ti thunga zor hi chu kan lei ve zau zawa aum na takhi kala shrive ngai lo ani khor anti chan takhi ka hri chak bok an man thin ni tura kalo ngaia chuwa chuan khor ve chu ka chak ani tuna chuan tuye tam viau sia tuye nut phei chuan kan mu thei lawang nidanga ti mai la ati ta ka chuan a ka ti mai ni kha ka ti a kan kal kwal le a ka ke chu aron thak deuh ngara enga wak ngai du lo chuan ka kal zela anuwa ero chuan ka ke chu awa thak tak ti in ka ding ri a ka mo zabun chu kewin ka zuk hiata anuwa ka zuk en khera chuta tak chuan ka tre chuak ta chiama engthil ati lai mek chuan wangwat ka kai tin ka aw waka ka chi son ngam to ho lo bok miron nei ngal thuaya ka ke chu ron enin wangwat chu akutin ala ni ngei tur ni en pok en ngam lo ka khur dar mai kala to e azuk na che ala rei lo nyang puar po ala puar lo ti in achem ken chuan wangwat chu atiluma ka omati nuam lo zo vek wangwat kheri chu tv aka mu po in ka bor vek thei thin ka rap lu tuk ringot thlam lama chuan kan let ta daya ni adul le deuh to a ma se thlan atla man tho nia deimona po a tho asa phang mai
alukhum chu lepin a inzap ho hawa keipo kakutin ke inzap ve tho nakin dewa thei hon tur chu kalodon nia nang chu thama hian ilo omanga wangwat alo kal hlo chuan milo ko vak ton nia atia chutia wangwat a soi chhuale ta ka chuan ke in enkwal wat wata ma se adanga kai lo aniang ka mulo alo masin kati chuan anui haka kalo ner nang thung kaner mel min mu chuan karin ai ni lo tre ring thei rowa swal je po lo tum don taila khatianga ring ai aw don chuan atlan chedu hial mai the ni noi du me lo chuan atilea ka aw na songotang kha ai ring dai khan kalo ti ve thunga asoi jau chi atia chuan min run bo thlut ti to deuh mai tran po kalo tang man lo thon na po nei thiam lo chuan ka mel chho hawa ani poin min run mel chuk ve runa an aw chi ala chau zeta ron ti tak su pa chuan kan pani chawin kan amani ti ngai to chuak thutin nilo timi asu itimi alawang ka ti tarwai mai moi ke ti dan ang chia ming sur chung chuan tuna tak hi chuan karil ruwa thil danga ummi alo ti in aron kun niam ngal zeta nial chu ka du chiang alom hetiang boruwa ka phe hi chuan ma se nial theimi alowin min nor thiama atopa chuan hena achang le nge nge a aniang mi zei lu tukle ton hriat lo nga to tan chuan thlem thluk ka har lo ngo tang chu ma se min fo bak ma son tumna nei bik lo niang chuti chuni lo se chuan karil rufim la hian ka aw chiam tak takang ani lo tal point kalo dang ve trang thil poi kan ti lo ma se kan ti trep chuan ka hria thok dan amo mal lawa keipo eng roi gani chuang lo ma se van nei na hi kalama atang ka ti don nge deimona phone aron rita hlau maya chu chuan kan thil ti lai min ron ti top chiang viau ni chelawa kan wang nuwa a tho ta chau phone chang tura a tho chwa tak nuwa po kei chu kalamu mal lo viau maya anung lam remote po ka muzak ti mai don anu dewa ka in ngai toilet phei chuan ka zak rungoi ngoi nulat langwal ko nga chaklo ve tak te ka mudan ka ngai to a an mani ang din huna khan ni chin khan ka ding ani en nia mangai sang vak lo thei din huna ka ding tamia lo a phone kharon rita lo se chuan ingchina thui nge kan kalang kan hreu hleinem kei phei chu in khom ka pe viau le ngala ka ngai san vak lo te chu pathian ni zinga bak an in khom ngai lo ko shana po an in mang vak du lo du huna in tur chuan in ve thei mai an ni hlom bok lo pil he zau thin po ni se an tan chuan a viau ani lom di ma se kei ve hi kei chu ko shana amoi to ka in mang ve le in lam chi reng po la tem chin lo roi thei thil la ka filim ka nia an ni nen chuan te khin chi a po ka in ngai lo ma se ni chi na kom dan kha aza thak ve hret chuan ni mi in min mulo ani mai thei ma se eng tik lai po a min hureng tu a tlit thung si ei tur ka nei lai po chuan ke en thangam lo eng tin nge min ngayang ti ka ngai to a min ngai easy to ngotin ka ring ni rengang kalo pui tha em lom a dan le nu chang ka hresa ringa chuti chung po chuan ka nol phal lo ani hi a mei chikop dan le a chet dan shelo ka ni lo hresa ve ka kop ka ni ani hi chu ka mo pu theilawang mi pa ani a alo kop thin te chunga a chet dan angin ka chunga chet atomani maya ani lo dan ani hleinem lo danga lo hnial mai tur lom ka ni theilo na chuan local ve tho ro pangwati kai ni le kala le anga thilboi thlak tak ani chuang hleinem ati chuan ka chak ve boxi wangwat ka kai leng ti ka lau boxi chu karil ru ein buka ma ni chawa thlama lo chu ka hre ru viau abula kal chu ka chak ve bok ba ka kalo ve cha ka lom min hrai to lo mai the sin kanin zui chuak le ta mun oile kal shom lai om lova ma se ka kal chu min vengin min thlek deuh chen to thung keipoin ka kelama chuan wangwat ka kayem ti chu ka in thlek fowa voi khat chu ka mu ma in ama chuan alo mu ma sa a min pot dingin min lak saka ka han lau thar le deuh na in adang chu ka kai to bik lo
thei hai kan lo truwa keima ngei po chu akunga chuan lonin ka lo ve a noi lama tang chuan a hnai ti per lo tur chuan min ro hrilh ngun khop mai a hnai per chuan a per na hmuna zirin tisa ati dur thei ti min hrilh chuan makatin ka hlau thawng hnu viawa ma se fim khur le dim taka lo tur min hrilh ang chuan ka lo zela a hnai po chuan min per lovin ka hria kan du tok kan lo hnuwa thlai hna lam kan hrut ve ta thunga karin aya ramlama che je awang chuan puilok lovin makti in kalau thlir le vong thina ka in hria chwa ve le puidurin ka chewat thin kal ve lo turin min dina chungin a chevel chu hmunom ka ti awang le ka hmu du awangin ka zui zel tho voi khat chu ka rana lo nal deu ani che kang chu ka thlusot maya ka jang thal chiang khop mai rang je thian mi ron kai thawa kanoi zat im awang chuan kanoi vak vaka ani pu angoi reng thei ta big lo kanoi dun ta tlora ka in so na lem lo boka ka ki kormong le ka kor hnung tlem a ber ve deuh hlek ringot khotha chu ati zia tak zetani lim takin hun kan man thei pha si a kan ho tur po chu aruwin ka hu phur hial mai motora kan lua kan tlan chhuat chuan ka hoi le thial nge a min hrai tol kher lo mai thei si a baka kan mahun kan hrisi lo min then dai phei chuan ka kal le to mia lawang ti ka hria ani tuma kala hruai ngai lo aron ti chua sup chuan ke en vata ka ngai to ana kalo kom na sa lo ni athil soi chu ka ngai to a tuma la hruai ngai lo ni chuan keima chau hi min la hruai ti na tak tak aniangem dot min shil em donem ni ma se wangwat hlau chu ka hruai to ngai lawang aron ti le chuan kanui ringota nia atan khan kanin omviawang ka do isia boy pui ka ngai reng mai ania ke en lai takin min ron en ve a anu iza mel ka hmu chuan min fiam ani ti ka hre ve chia ka tho huai mai wangwat pom ma se nuam ka ti tho wangwat om lo huna kal leila inti huai sen lui chuan ka ti a min som le po ni lawa ma ni ke in bor ti ma sa chu zaklo min ti alin ka ring ka soi zo vek to sia in chirviao maila ti ngai na om to der si lo pawang lama kan tum le don nia lau ti ve maya aril ru chung ril shilo maila chutia min chang chu kalom biao thawani muang chang in motor chu akhala in beto lem lo chuan kan tlan zela karil ru awa kwal na saviao mai thil eng mo tangkai lem lo ka ngai to kwala ka chala aron ben tak kara chuan ka har chuak ve chia ibula ko om ve reng sia ati supa chuta i khal ve chin cha kem ati le daya en ho pa chuan i phal lawang kalo thunga khal cho cha kom ka ti rolin kala khal ngai lawania upur lo maila a uiviao kalo ring de ngota phale i du pot chuan ma se rei lo te chawo me che motor khala chuan hi katha ana deuh tlata nui mel pudewa ati chuan ati ve mai ni kha nangma khan khal ro ke ya chuan i thiam zo kang kalo ti a ani chuan wang lama kan kal le huna i khal don nia i tan chuan ka ui ho lo nia ati le a thil ho mai asoya kalo in rol ve zo boka anu dewa phei chuan abial no hluite chanchin ka zota ka zo ang chu min lo chang ve zel boka abial no te zinga chuan elenai alo ko ber ani chu achilo em boka ni abial no te zinga tu ma chian lawang ke ti lo makati de mai chu theile thlai dang a hon zong kha TNT zuang tu yan e turin apivek mai chu ani thei hai kha kan lo tam ve viawa thlai na po chu ti thau chu ma se abo bang lovin apivek mai ni soitur po shelvin ka ngoi ringot mai kan tlai pha viang nge a thupa choin tum ain ini thleng tlai don tlat mai hun kalo chu swal dewani ati supa ke chuan au mai na pangpo kan ni to lova ngai tom kan ni le nem tin rang je thian kalo chang wata kan ha lo viawa ka hria nen ka taksa chaw ve det aniang ka khuma kamu mai chu kalo mu hil tlang dai maya mutum po kala ni lo jing lam dar nia ka thang hara ka room light po kalo la off lo ni in
ka thau chai chaya bathroom a lutin ka ha ka vanot le ria ka mai ka phile nuwa mutak tak turin ka khumchu ka pan le ta ka muthil ma chuan demon thil ti kha ka ngai to achwaka midang de ta na athil ti chu ro pui ka ti ani ka lo ngai to pha khau lo thil ani sia ati tha in ati ro pui ka ti tak zet ani ka tluk lo zia ngai to zelin chung rila thil thain phum ring chu ka mu theya phor ani ta sia ka du pha sutin ka ngai sang sut bok ani pon lama ler chapau lak le poisak nei vak lem lo angin langma se chungril nun thuruk chu mitam tak tluk lo ke ngei poina ka tluk lo ani tlat sia ani telin ka du tel tel ni taberin ka shia ni khatlek po amel mulawa om shom ka ti chan ta hial mai me chedang hi min kop san bik long ni in ka shia a skula kan in mu ti lawa chuan zana kan ina arun leng hi ka mu chu ani mai me chedang nen ka mungai tlat si lawa min kop lo tura ka ngai ve mi bok ani po hian mi pathik chiam tur chu a mu kher lawang mai kala ni maya ani la hi ka thiana ni ti ka ril chiang viau to bok si a ni khatiro chu me che pakhat hi aron kal ve thlat mai school e ma ron mu tuma aron kal chil thlat mai chu mak kalo ti khop maya staff room a lutin min ron zot kher lo phe se chuan ron mu tu min ron kal ti po ka shatop nang in chung lama chau no chuan thopui the chuan an soi zui sap sapa an lo la mungai bik lo hlom ani nge yang pu ber chu skula hial ron huan tum tamai chuania ma se on ve thau mai an ron kal ngai lo hi ka ti zoka tlangwal lak le chelo ti taka akal na piang anula hi chu hung thwa ve tur chu ani miss nu te chuan atia miss rc po chuan ani angalak le chelo hi chu ni la chuan ka kop ve tuk thawang ati masak ngai lo hian me chelam hian an bor don ti la alang reng sia lo ti ve a mi palamero chuan an soi zui ve lo mai kala om lo lai ani lo chu azia e keipo class la tur chuan ka in siama e ka hre chuak lucy ni che kha ka moto in ka hre ani apu chu sumdong hausa masa pumana ania mizoram lama akho satam lavin aron chho jok lai ani nge yang misnu te na ron ti ta ka chuan abial nu hlui ka zo laia lucy ming a soi ri kha ka hre chuak ngal zoka chuti ralin ka thin nunga thik na ron tek sakin mani in mu niam na ka nei ngal boka ka du lo kher mai ma se ani tlat si until soi chu sha chun zum zel du lovin class la tur chuan ka kal ta thuaya class a ka taksa ma se ka ril ru ero chu in chung lama dai thung inge lucy chuan aron ti reng reng ni abial pahlui ni to a inga tan nge ala ron mu ka ngai to thui zela an in besavik ani ti chu aron panchat dana khan a hriat maya an lo la in bethin ani phei chuan an la in thla tak tak hau lawang le mizorama a om ngai lo wangin an in mu thei lawanga in then angin an om mai mai ani nge yang thom ka ngai chang ru renga an ron chuk har ka ti khop mai deimonakar ala om reng bia wangin an la ron chuk lo ani ka ring ngota ka thu hle hle theilo chungri la hian om nuam theilawa min siam tu a tlat chungchul dona in chunglama tang chuan an ron in zui thla a lucy chu a ron noi thlavar var mai alunga oi mel khopin ka hria min ron mu ve lau chuan kalut ta thuaya staff room a ron lut lo chuan deimonakar lam an pan ani nge yang kar tlan chuak thomin azui ngala thopui dangte min rin hnel ka du lo wangin deimon anen hian skula kan in mu point kan in bengai shan lo midang an nai lo ro chuan kan in buizok thin thung staff room a ron lu tur phei chuan ka du lo shrim shrim ama po ka shil veka a ron lu zau zau na in kan in kara thila omani ti atilang ngai lo tuna po khan an ron lu ka ring lo shrim shrim me chedang shwai phei chuan mai kala chuan a thian hlui ani kha iril ru ti ha su ka beng bula chuan a ron ti sapa ke en chuan zawak lo hian a lo nuya ke po chu nui lui sakin enga ba ka ngai lo zalen lom kan ni kalo ti ve maya ma se tuna tak hi chuan zalen ni lo ka du ani po adu na hmuna pianga nula shwai kwal turin zalen na nei lo se ka ti
mai ka la hmu lo lai chuan ka phone chu ka tuai a text ton em niang thil shilo de angin va texila dot min shil dule dulo chu a hriat mai in ka ring ka han type niap ama se ka delete le ngal vek alanga pawa thik thu chedeu anga lan ka du lo ani an run let to ho lo chonu dar thum kan ban thleng po chuan an run let lo an chol rei bik hle mai mo zanina arun len chuan zona adong tam vengo tang chu min chang nge tur hi ani rengot ma se arun leng lo are roi mai min run bilawa min run text hek lo ke ma hian ko va text stop mai do nem niang a boy veo po ani thei thawa ma se chu po chu ni se min run biak lo tal pu in text toy te min nu chia ve tal se ke ma zo chuan ko va text ta I boy de wem ni I re lu to ka ti in message po atlang nga le ayen huna chuan min ron shil ve mai tur aka ngai ma se min ron chang mi alo an khol em chu ka dum hu si lova ril ru be dong deuh chuan khuma chuan ka thua enga tinge hetia tlat ni ka chunga lung oi lo na nei thut em niang ka han ngai to kwala alung oi lo na tur le a thik tur om ka ngai to chuak theilo chutiang chum miao hek lo le atuk zinga ka phone ka han en chuan a message alo venga mai ka him rualin ka thin arim deuh thuta ka char sak lo mai don emmoni ti rilu ka pu deuh thut thuta ma se ema ka tile ta a message chu ka char sak ve ta ngala ro khulna ka nei thutalom le muttui ti zong himin ron thona ni chu nizam dar som pakhat le mini sumnga pathoma min ron thona ni ava mangri em vile lusinen khan no man tola ni nge yang ril ru in a chilam a on tla thawang chuan rin hlel na ril ru ka pulo theilo han ngai zememo han pom zememo lam alang theitlat rilo skula kamu chu thlakin mai kalamin rin hlel mi alo na turin limhmel ka pului tanga min ring hlel lo ani mai thei ani point nui chungin min bele bor to a ke point thei to pin karil ru him lo na chu da bawin ka chang ve zela nileng in dei mona mel chu ka mulo school aron kal ring sia aron lor mi alo enge thilom zian yang lo si wang khani theyangem nizana aron len lo chan kha chu ani ngei ka ringa ka ban ngai to na sa tak em ka ngai mem pa box ti heti khopian azuna ka wain ka du ta chuan sia min kian san atum ani hlau chuan ka rei ka ke chevek ani mai ngoi ringin scooty chu kapana chuang sok soka ka tlan thoi lo chuan ro in min ron nan thei man tlat aruk tak chuan ka man mo hle ani tukina ka kaldona ka pa in scooty keng lawa kar keng tura min ti kha ka in chir lo nan ro sur ma in ka thlen manangai ka hnunga mai kalan min lo zui ve zel ani ti in ka thlenin ka hre che ka bularun vidin ve ta ka chuan makti zet hian ka mil chawa ani ero chu alo nui sung thunga ma se anui reilo ro amal aron tlak phor ta ka chuan in chung lam kan pan vata ina kan lu don chuan ingi lo ti don ka tile hnu hnoa ka lo leng ri don hi ro atlasia ka ho chuan min nan hu vek don a sin alo ti maya min kalpelin ina chuan min lu khal zui zata ro chu aron bo zui ta tlora ka room lama ka in thlak fel ma in mai kala in tur thingpui chu ka siam saka ka nu in va in thlak ro kalo siam sak thei ring alom ati chuan a I bo ye mai ka man reng thawa a har hleinem kalo ti thunga ka pek nuwa chuan room a lutin ka in thlak zui ta asuri phian mai kala chu zanre ai ve ngal turin kan tia chopo kan chum ke fik kania ma se an chung kwa hian atangkai viau ni ka ring an ron phone ro alat la sung kar a chuan a holui ta tho ka pa nen chuan kar chu khal ho mai turin kan tina sa ma se a boi thak raincoat ka keng tho lom atitlata a poimo viau bok ani nge yang ro chu asur chun zum zela choi kham ma reilo te chu tv enin ka pa te bula chuan ka thu ve a ka pa chuan min fiam zo renga
Daimon a le mai kala chu fiam thu a buk tonin kanu nen chuan du thu an sama zawak lovin kalau nui ringot boruak avo su pawang chuan ma deuh taka mudai ka du a poin lam boruak lum lutuk lo ma se putma in tuilumin kein bual le phota ka khoma chuan ka muda thana ka phone aron ngor ridat data light ka off vek to awangin peilo zet chuan ka han menga ka han en chuan Daimon a lo nia enga tan nge momin ron khol ni Lucy bula om lo em niang karon leng don aron ti chuan oi lo zet hian ro sur chung hian mo pati thata min lo in reng tu chu se chuan ameng phok vak chu min lo mu chiang khopang o ka mu chak cha aron ti le chuan kamuto ka ti deuh ngata ka thina rim deuh thu ni ni zan lam le voin lama po min bilawa mu tur poin om e heklo tuna phei chuan kamuto le ngala ro asur bok nen min mudu ani chuan naktuk ngak ve mai ro se zoite te a kal lausu iril ru ti risel masala iril ru a risel phot chuan nun nuam takin hun i mang theyang